thlir tu zong zong te chi bai vek ule ole ai voin hi December ni khat sang ni le som ni pali pathian ni ania tuna hian tlai lam dar nga le minute som panga ania ti chuan hei voin hi Queensland Mizo community ten hun lim om tak mai kan mang ho don ani kan mang tran mek ti ila kan ei le in turte kan nula tlangwal ten anan buat sai mek ani a voin hi hei abik takin a kan man chan le kan pun khom chan hi kan nung dewa khan zomi u nau ten tournament an siama an khodo poi den chenin so ta chuan kan tlangwal mizo tlangwal chuan om tak tak ten lom man pahni na an la chu kan lom do na ti chuan chumi pia lama sweet December te po kan han lom pha don ani a ti hian kan pung khom meka aron kal tur te po chuan ron kal zela then te po chu kan thleng to a in buat sai tu te po an buat sai meka voina hian Queensland Mizo khotlang ten lim takin kan tlangwal chuan vorte lom manlak lom ni pa form si in sweet December kan an mang ho don ni ai heta hian kan ani hi hei kan Queensland Mizo community vice president ani apu zuala ani ai vil me ka kata hian kan secretary te ti chuan kan treasurer te le ai kan media le event manager te an nia ai beramsa hem char mai ani ti chuan ta ru ti te ma ti chuan ta zual boy ani ai ani zual boy le zuali zual boy ti zual boy hi ai kan khotla ga in siam siam tak mai ani ani tel lo hi chuan ai le in lam te kan puitin meu lo thina ne tan ru te po apat luang au tuang pula lo vil ve me ka hai moksa te sa phau sa ti thun sauces te ania he ta hian moksa anan hem me ka ai thế là hi dồn lai anh nha dồn lai ani dồn lai từ đầu đến dồn lai cái lớp này sao thế thế là mà hiền mấy hol thục kia ala linh thấy mèo lâu à đằng val mặt ra đã buổi phui mẹ cả linh về mấy tuổi ra cho cái hình ra vậy Patu laman han che sar sara aron chen bel ve mek zel poka lai lam borua te po anu ama wana thiang tha
van po fai ku ti ila chum var tiang him tak tak ta chuan han om ve a in chung lama hian pa ho te le nu ho te an oma a nor tura sauce te lo siam ve me ka ni chuan in chung lama te kan an chho anga ta hian pi siam tein anor tur as sauce kamo hai an siam ma sutak tak pe ni sam marcha ni a hela hian an pol dona tui riau tura nga yang o lama hian hei anh nghe nè ăn liền anh đi thì anh đi á thì tại hiện tiền nghe Soy no le ro. Hey, ara hi moi na rod de don. nè tuy don xin tại hiện cũng ra oma còn mà đi trù lên tu mà ông thòn mấy lâu dân chú mà mấy nè đến hồi là mà phát tu tên anh ấy tu tên anh hem sar sara là cái nào hun lim om tắt cái phố gần mang sầu dẻo tu ra ngay là